dam pui ngo huai bung som ni le pasari na ziak tu arama khol hring ramte a ral lianan atliam aboi pui lai chuan zamvela chuan taite nang chu mun him lama in sonro iliam kha chet pui to lo la a tha ang alo ti thuaya ma se ral liana chuan kapate kharul pui kha rul tak tak di in ka hetat lo mai chu wangin kabele ngat dorani alo ti tak tlata chuan zamvela chuan ka hrialom chu wangin icher vena chi ani to lo ipa kan chan to a nangle zeli chu rei tak idamangai ni nelom pashan lova ati tak bura chuan raliana po chu atol son ve ta sama satliana chuan chu rol huai rul pui chu selin satliana chuan khoi thleng po tlan la ka serang che karam chunga kamile sa thatin lal shot itum veimo kalau haulawang che ti pa chuan ramsui in phan dot zui maya chuan aban kol zung sunga then khatin leilama anlo chang ve ran poka chuti lai chuan thangpui le ngur dola po in chu rul pui chu makhal tumin malampan chuan an tlan dok zur sur mai pen zathum set an tlan nuwa chuan ding chotin an chunglama thom na satak chu an han ngai thlawang fanga thindim mur chur sur thom ani ti hria in an chunglam chu han en chowa satlina le churul pui in ma chon mek chu an mu chuan lon chil ve mai chu tha a hria in rang tak chuan an bula thingding lian em maya chuan anin ham chho ve ta jung sunga satliana chuan khata khan ding ro amei hem phak lo na khan ding ro han ti tora ma se ngur dola le thangpui chuan an pate chu chutimaya thla thlam chu an tumbi khau lo mai noilam hrui zama in ham tan pa chuan noilam atang chuan churul pui mei zum khong set mai chu thangpui chuan han sat ngek maya ma se churul pui mei chu chutimaya sa chumchi ani ozong lo mai anatuar talvel chuan ngur dola chu abai thel thok mai thina sarkina po chu in vengin in ring taka ma chon chu nilo se ahlom thla chiang viau mai ome thangpui chuan rul pui mei zum tak kiu chen vel set mai ara ang maya hriam e hlom chu sa chum ngei tum chuan a hnuai lam atang bok chuan han sat le ngek maya rul pui na tur chu inlet butin hnuai lam thangpui lo ding amu chuan pan thak mai chu han tuma chutia in herlai tak chuan satlin le ngur dola chuan hrui uai chung chuan an chempui chu han vai rol thot maya chu vele rul pui na tur chu aya ta tur maya aya ka du lo anal tuk ti na te tarong rong mai chu vele thangpui chuan hruya uai thak nok pa chuan chu rul pui chu rakring set mai chu an hnuai lama tang bok chuan han sat le ngeng maya chuti rol chuan chu rul pui chu aya turin ngori lama chuan atleng lu ta zul sul mai zamvela chuan zui thoin puk pakhata rul pui tleng lu chu alu chil tarup maya puk kila chuan na tua rum phong thom chu lo chuakin chuta mang taka chiao phong thom chu panhai zelin puk kilam chu athleng chu ani tamaya zamvela chuan athilwang mu chu oi har sat kher mai thangliana chu liam da tak torin alo vial ngol maya rul pui beya an be chu anzon mek thangliana ngai mai chu alo ni si zamvela chuan aban ngai chil mai atum lai chuan local su kapate min nai su alo ti thuaya akut chu pharin min ngai dam ro hetiang hi kani ti pok a rebik lo ni dai thewa kan suani khan voile khata katlu nok maya tho katuma katal chu kutle ke reng kalo nei silo ka han leng vela ka mei mor chu ka mut tamaya ti chuan teng sonin min mu theilo nan thingjara khan katom ta ma se patesa dina khan karim chu a heta tho sia ati lai chuan sat lina te ho chu puk sunga chuan tlan lutin an ba mu chuan ati ding chiang hle mai sat lina chuan hoi ho thil ti pok mo a han pi rum tut maya thang lina chuan a mai hupin hetianga dam hi ka du to lo kanun hi min lak sakula min kalsan ro lungai mel tak chuan han tia sat lina chuan thanga ini na kha ne tumin swaro minente kamita tak hian ti in thanglina chu aban ngai thoya thanglina chuan kha ba kha ron ngai to su alo ti tora zambela po chuan athu chu
zom phot mai ti ang alo ti thoi wang chuan satlina chuan min en la kamit takhi enang che ahan ti zui lia thanglina chuan muang chang chuan satlina mit chu enta a satlina chuan nang ang boka hoi ho doi kan ni a ma se mi hring te hoi senale chakna mangin heng kan ni na te hi kan ne the ni kan ni na te hi atha zonga man tangkai kan tum tur ni ti in ahan fui sau sawa thanglina chuan kapate heta hian min hu cheula ka in rin tok ma chu min da sang mai te u alo ti le thoya satlina chuan kan puina in heng ini na te hi ne tumin i bei photang ti chuan zoi soin nang ma in i bo zui to turani ti pa chuan thola ho to ang i chung te nan ngai tu lu tuk to chenia an ti zuya a hliam te chu ana sain khoilai mai po chu chema sana ti riat tak mai chuan a portem tuam maya thanglena chuan ka hliam te hi han en ula kadam pui zo chuang lawang heta hian kalo zok nge ka chung te na chuan min mu zo lo angin in soi mai donia ti pa chuan a han thodeu hal hala a mui te chu are ple a tui amamo ti riat tak chuan a leizum tak mai chuan a mui chu han hole zeu zewa mau thea tuyan pai chu zamvela chuan lo pe thoin thanglena chuan han lem khol khola satlina chuan tok kha thero o hliam tan khan a lo mania ati rol chuan thanglena chu a khur ta chiam maya chuta zong satlina laina tutuk chuan thanglena chu ngai chil thoin bapom mai chu han tuma chuti rol chuan zamvela chuan satlina chu potson thuain thanglena me mora chuan satlina nak noilam deuh chu a chun tlang man ta tho mai chuti rol che chuan thangpui chem chu phengal voin thanglena me mo chu a chum zui ta ani satlina chu a han tho deuh haka thanglena na tuar au chok thei to lo chu a vial ngol boka a mui te chu duk churin a kut chu phar huang boka satlina naka thanglena me mor tang chu zoi te te a potolin an phoi thei ta rama ati sen chu aput ngal zur sur mai boka thanglena chuan satlina thi sen luang ngo chu le tum chuan an nai shrawa chu vele thangpui chuan amuya tak chuan alo khon sakle zot maya satlina chuan ati sen chu chempuya chuan han tata thanglena ban le lam zainan chuan amang zui ta chu vele thanglena chu pangai chowin mishing pangaya insiam le tranta satlina chuan ati sen chu a chempuya chuan han tat non le a thanglena malpui himla chuna chuan han zai le a chuta set chuan thanglena chu chetur to lo ma se apangai le ta zamvela chuan akut pha chu han zai thi vele a chempui hriam lai tak chuan azukta ta satlina hliam ko chu han zai bel le saka satlina chu thokin arum ngata atok to angai to lo ti pa chuan han tho cho mai atuma ma se a hliam chu osam taka tho pui chi ani tat lawani ti chuan thanglena maidang bai mai le nuna nei to lo ti hriat tak chu puka chuan lunga vom nanin an chu san zui ta thanglena nuna lak angai tatat mai chu zamvela thinlunga chuan huai ho huat na chu sobul bulin machon achak le mai satlina chu lang te siamin an zon hota thoya anu pui bol pu ang hiala an ngai chuan uluk taka en kol chuan atha chole thei mai an ringa khuwa an thlen chuan an thil ton chu thup then neiran chung chuan an soya thanglena an mu thu ero chu tu manan soi du lo reng pui chuan zamvela thu soi kal manga tang chuan an thil ton chu zo thui lo tha zokin a hria angoi san vele tamaya ni enga mosat satlena chu reng puin uluk taka en ko nuwa chuan zoi soi chuan alo thave sela ama ang em chuan atha theilovin achak sot vak theilovani ma se atha sang dol tu ralin le thangpui te unaw an la umboka tin van hela te thian dun an la umboka thok zo tak an lani ta thawani hun le ni le kumte a herliam ve zela satlina hopo tuna chuan po palam alo ni veta der mai an fate rol tharte te chong thanga satlina fapate rongura hanghuna fapate sangwunga mingthanga fapa kol chingpuya zamvela fate ho chuan tlerol thatan to in an pate sulnu an chui ve ni omange ti tur hian nun chan an zilna le
ram chhuah ni khuwa te pawh chuan an chhil fat fat hle mai dampui mihring pawh tuna chuan khote bertia soitur an ni tawh bik hauh lo mai an pung chakin in pawh za ai tamma an ni tawh a tuna chuan satina te chung kwa tluka changchhia anam lo dampui khaw chuan anam lo ti thei ani satlina phei chu lalang hiala an nei ani wang chuan na thok lovin ni tin a thian te nen leikapui an moi thin ani an kum chhirte alo tam ve to bok nen an fatile an khonula tlangwa rolten an om hne boka an hadam ve the hle ani ni khat chu leikapui a chuan pa ho chuan nang hlai pa chuan ti an vot na sa hle maya an ti na satlina te makti le beng khon tur per chu pau pato takri tlang atanga pemlut pusuak le na ti chu ani kumtam ala vei om love marlam depa khopakhat lailung do sanga khwa injani no fa vel zet mishing chen na ania leido nei lovin lailung khothar andin tang phat chuan an khosa chawa mishing mi reng chu anin ngai sakin chumchia bik po omlo khopin an thloma thleng chuan rol khai takin thloma po an nei ho thina nu fol deuh ta chu khai chuak zelin an taima em maya chutiang taka kho in lungrol an ni wang chuan laltele mol kilte po rorelin he aya kanin pum khatle zolnan le nura le tlangwa rolte an phura anin unaw le zolnan kan khothenom somin khonghel I choi teng umyang tin phur takin ro an rel hota lailung mi puite chuan an lo ruam hana chu hria in phur takin anin pu cha mup mai an nula ten ponta in an thei topin an lo in ring ve ran maya lailung lalpa khwang soi hun alo then chuan mi khwal engemaw za chu lailung kho a chuan anin mukhom ta hum mai chung mi khwal jinga chuan khomhing an thiat ngai mi alo zang pui khwa inti mi somni vel set chu an tel ve a lailung kholal pa chuan an mi khwal zang pui khwa in chhal te chu kovin tu in nge ka khwang choi tora som che ule in khomhing chu ka thiat ngai a vo ani lo ve tunge in laltia an zona chu kip thloi ani thu in an sang thoya an jinga pakhat chuan lalpa I khwang choina hian tu mamin som lova khwang choi hi kan la hra ve lova a chim tur chawa local kan ni e hantia laldo hranga po chuan animo indu chuan in chim thayang boina ero kadu hau lovania atop thlengin ka khwang choi chu in chim thayang tia phalna apek zo chuan chung mi khwalte chu lalina tang chuan an chuak ve ta a anin ti siak ma le in ti himna zan khatna chu tlong tak chuan an hmang zo thei tamaya mi puijinga chuan lal panu mel thail tiang choilo pari po chu a thian tene chuan an thu fara chutia mi puijinga choilo pari thu chu tlangwal na mailo tak pakhat chuan a thur ta chat mai lal panu choilo pari po chuan chu tlangwal chu alo mit mei ru veran tho wang chuan in thlur bingin anin tong fu ta chat maya chhun lama te zan lama te chuan midang thlim zelin mun fian rial an nei tam hle a ti chuan lailung kholal khwang choi po chu lim tlang tak chuan an zo felta a khwang choi tanga thlakat na leka chuan lalfanu choilo pari chuan naw apai te tlat mai tu fange tia handop chuan somlo khwal singa tlangwal pakhat fa chu ni ti an hriat chuan lailung kholal do hranga chuan amol phom ma a chu tlangwal chu zon chhuatir atumta a khopasal tha te chu tirin zang pui khwa chu aram dapa andap yel po chuan zang pui khwa hria om reng ano ta hau lo mai bedong taka pasal thaten lailung khwa an pan lai chuan choilo paranau pai chu ni telin alian chaka pasal thaten an khwa an pan mek lai chuan choilo pari chuan naw aveita tlat maya choilo pari naw veina tirtuk avial ngol lai chuan apum chu aron khetan ta adulbun chu aro rup mai boka choilo pari chu thisen tla samti hriat tak chuan avar pap to voile khata adul chu ke phokin naw te chu alo chuak zui tamaya choilo pari ro chu thita a anaw hring chuan beng sei takanaya amita chu tung ut maya kitoi te ani boka chu tiang ang naw sen chu an la mu ngai lo wang chuan lalnu hlawlu tuk chuan chu naw sen dang dai se chu bangden nan amang tamaya lalpa do hranga po chuan thadro mihring po ni lo ram hoi ani kha ati tor tora
ama vek chuan banglaya achempui chu hoin samai chu hantuma chu no sen chuan kut pharin do sang min thenange I phat san tak I du lova in hol tak chong thangi kha kania sin kalaka I du siat ema wangin I chunga phuba kalatani hi zang pui khwa chu zong song mala I mu chuang lowang ati tamaya do sang thindim le makti boxi chu han hoi hai de na a ma se har suak thoin nangram hoirim se bol hlo nu ti pa chuan a chempui chuan chu nau te chu alu asat bung tamok mai lubung chunga livur fur chung chuan a han ni war wara abo zuita a choilo pari thi atang chuan chu khwa chu borok pip mup mai hian atuam reng maya voin thlang hian sum sa tak chuan an khwa chu boin ni reng reng an mungai talawani chu thu an ngai thak zo chuan satlina chuan pusuak chu khwa chu tranpui thei ani rengem tin han zo thoya pusuak a chuan in pui thei ngai chu karing ma se nangni ho chu kallo ula aralian te una ho hi kalmai se a thalo mo alo ti thoya satlina chuan ni love thilom dan ka ngai to neu hian no pangtan chuan be mi ani tlat lo kan kumla kum upachia kan nilem lo bok nen kan chan thavia lom ral an la betlem e mai kan phena lo ve se thil reng reng chu ton chil hian engkim an shafi anga ye voi doi lo khoi ho hi kalo ma chan to a engamo chu lai lung kho hian an tong ngei dona chumi ma chuan kan pui fat an ngai ni an ti ta ka chuan ral rel na chu an tran chu ani ta der maya ro thangan khwa hi vengin lo na lo thok sela keini thian ho ba ka thang pu le ral liana ngur dola kan kal punga van hela ta thian dunin khwa hi lo en kol te se ti in mi pasari chu anin thlang suak ta an ral thom te chu endikin an han tuai hnuma an ral beina an silai man te chu in tina semin pele thalte po an sem feka ti chuan lailung kholam pan tur chuan anin puat sa zui ta ani dam puilam hi chuan silai hi sakanan bak an chelek lo hlea an thal le pe sem pui heng pathum te hi an mangtlang pui thina silai te chu banglaya khaitlon vel mai main an da mai thina tun tuma ero hi chuan tangkai don ria wa hria in an keng ve thung don ani thuthar an hria ta tanga ani thumni jing thimtin ruala chuakin man molem lo tak chuan mar lampan chuan an chuak zui ve ta a phawang khotheng thot nom hun lai tak ani wang chuan borok chu azang hai mai satlina chuan ti hian ria buk po swalawin thingbul belin kanmu mai thinang hun kan man tlem thiam ngai don hle mai lailung khwa chu kan pan photanga chumi ma chuan an kho se vel ram hi kan pang photanga chulai a chon hoi ho chuan tombuk an nei reng theiani lailung lo hena kanin hriatir ma chuan ral beilam kha chu pumpel ram kan tum photaniang chu hanti char chara khwa an lu na pianga chuan lailung kho kal khan chu zot selin ni thum se tan thang nu chuan chon hoi hreta chuan lailung kho then nai tak chu an lu ta lol maya lal hena in hriat tir te in man mo takin lailung kholam chu an pan zui le ta ani chu khwa tang chuan lailung chu ni khat kalpo ani to lo wang chuan zanria ei hun om vela chuan lailung khwa chu an lu ta a chutia mi khwal man mo mel tak le ral thuam fam kim in bela an khwa lut tamai le man mo taka lalin an pana wang chuan an khwa chuan boina tok le tura ria ka anin ngai to a chhumjing phui khup awang chuan thui tak mu the hek lo lalin lampan chuan pa haule lailung warol ta chu an kal khom hal zung sung mai satlianan lo hena in chunglu a handil nu chuan do sanga chuan mi khwal pasari hoisen mel tak tak le pa shek shok tak maina an khwa handai lut ve ta mai chu eng tak niang mo ati ruk lai tak chuan angai tu na ta chu in thing har thoin eng thil nge ni ta le ka khwa thim cha tak mai in ron lu ta khup mai le in poite hi kan lo tok reng ani lo mo khoi khwala tuitenge in ni chu le in hoisen melin ral be tura pen sok te po inang katirum rumai a hantia satina chuan lalpa I kho in har satna in tok ti hi dua in kan lo hretlai ma ani keini hi dam pui mi sang te kan ni a I kho chan him tur le hoi ho laka chho zalena ni sa in mu the le thoi na na ron thok sok top mai kan ni a hanti chuan
abei sei lo lam thu in aden ta ka chuan ka ho chung le meng kok chung chuan pute u chu set chong ka bei sengam lo thil awani em ko sang puina ka dira tu man min chan thei lo laya som po ni lova ka khotana in thale zung in don seng hi ka lomani min thong lu toka lom thu po ka soi thiam lo min tha thiam mai te u eng poni se zandia te in labar om silova hanin e porte te ila kan soi hole donia ti in phur tak chuan a hoi fal fala alom zia chu tu man an soi fiat thiam kher om lo ve